Vanneih tluanga then hnihna ziaktu Mahmuni Pautu. A tukah chuan dar 12 chhuak tur a nih avang khan dawrah ka kal hmasa phawt a. Nizan khan ti hian min hrilh a nih kha. Bialnu hi ka nei ve nual tawh. Nang anga duh hi ka la nei ngai lo. Ka hmeichhe kiss hmasa ber i ni a ti hial a nih kha. A thusawi te kha ka ring vek bawk a. Dawra ka thut mai mai lai chuan Senior, min thlai tum lo ami? A rawn ti lut nghal lawk lawk a. Ka hre lo tiin ka han chhak mai a. Ka kal hma hauh hian ka ngai nghal che tiin a sawi zui sep a. Lehkha tha deuhin i zir anga kan inhmu leh vat dawn alawm kuah pah chuan ka han ti ve zui zat a. Tap suh, inhmu ngai lo tur pawh kan nih loh hi, mipa zawk an tap ngai lo, pa deuh khan awm rawh ka ti mawlh mawlh a, mahse ka ngai dawn lutuk che a ti leh chuan. Chuar a, kei pawhin tih chauh chuan ka chhang thei. Min rawn fawh pah chuan ka ta chauh i ni, i ni reng bawk ang ka hmangaih che senior. Kan inhmu leh vat dawn nia tiin min kalsan ta a. Vanneih tluanga min kalsanna pawh thla hnih lai a liam ve ta a. Kha tawkin kan inbe zeuh zeuh thin. Phone an khawih vak thei si lo va, ka ngai thei tawp. An rawn haw hun tur a la chiang bawk si lo. Mask kan hmang a, kum thar kan chuang kai leh ta. Ni tin dawrah ka kal fo a, ka pa erawh a chak lo ve tawh a, inah kan awm tir mai mai tawh. Nikhat ka dawr nghak chu ka nuam lo riau mai a, ruah sur bawk nen ka base Lalhmingmawi a rawn kal a. In inbe ngai em? A rawn ti lut nghal bang bang a. Tu nen tih chauh chuan ka han chhang duh a. Fing ve teh, zep tum suh, a han ti leh nghal thar thar a. Engmah zep ka tum lo, kan ti ve mai bawk a. Sawi chiang ve mai la aw, a han tih takah chuan. Nuih deuh sak chung hian Vanneih tluanga nen maw be ve zeuh zeuh, phone khawi an phal vak lo va tiin kan chhak a. I lung a leng awm tiin nuih deuh sak pah hian min han chhang a. I ninawm ka han ti deuh hlak hlak a. Eng eng emaw sawi dunin kan nui nasa mai. Zanah chuan ka ngai lutuk che rawn haw vat vat ka chak tawh tih message ka chhiar a, ka tap tawp. Kei deuh hian a sin ngai che, engtikah nge kan inhmuh leh ang ka hre si lo, in enkawl tha rawh aw. I tan ka tawngtai fo thin. Dam taka kan inhmuh leh theih nan ka dil fo thin bawk tiin ka reply a. Ka ngai che, ka hmangaih bawk che. Ka duh tak van neih sang a rawn ti leh a. Kan mut a hun tawh muttui aw. Lo in enkawl tha rawh tiin a off nghal a. February thla kan chhuang kai a. Kan chhungkaw tan vanduahna a rawn thleng a, ka pa in min boral san a, ka nu ho chuan kan tap ta rawi rawi mai. Ka pa boral atang ka nu lungleng lutuk, taksa chak lo tan bawk nen kan in enkawl reng bawk a, dawr pawh ka kal hman meuh lo. Vanneih tluanga pawh ka hrilh ve a, min tuarhpui ve hle mai. Min hnem thiam lutuk lo mahse a tawngkam khat ringawt pawh hian min thlamuanpui thin. Ka nu pawh Pathian zarah a tha ve zel a, in lamah kan inawm tir tawp a, ka nutei fanu Mawimawi kan awmpui ve a, tawng duh deuh leh nui duh deuh mai hi a ni a, kan khawhar pawh min hnem thiam khawp mai. Tunah hian Pawlriat a zir ve dawn a, a fel bawk a, kan tangkaipui thei khawp mai. Awmami chuan, Tete, tunlai office kan buai thei si a, naktuk chu Bawitei school ah va hruai mai la tiin min ngenna chu, Awle ka u tiin ka chhang ve a. Ka u hi pasal nei lova fa nei a ni a, mahse pasal neih ai chuan chhungte tan a theih tawp chu ang chi kha a ni a, kan tan chuan lunghlu ai pawh hian a hlu zawk. Fanu fel tak a nei ve a, kan hlimpui ber thin. Dawrah pawh ka kal ve tawh a, nitin vanneih tluang ngaihtuah loh lai ka nei ngai lo. A kha tawkin kan inbe ve zeuh zeuh a, kan inhmuh vat theih nan kan dil fo thin. Ka best Lalhmingmawi call ka dawng ve mial mai. Hello tih hma hma in i lo hre ve tawh em? Vanei tluang a rawn haw dawn tiin a rawn nui vak vak a. Engtin ngei hriat aw min hrilh alawm a ti a. Engmah ka bulah sawi ve lo ka ti bul nghut a. A hrilh duh lo mai mai che niang a ti leh a. Ka dah dawn ka buai tiin ka dah hmak a. He nu hi chu engtikah tak puitling ve ang maw? Min bawl hi sim vat vat teh se a buaithlak e mai. Vanei tluang nen kan intawn dan te ka ngaihtuah mai mai a, kan inngaihzawn dan te hi ho lam ka ti. Kan inhau ngai bawk si lo, kan tluang leh lutuk hi mak ka ti zawk. Ka ngaihte hi tha lo lek lek zel. In lam panin ka haw mek a, in ka thlen chuan ka chau ve der mai. Chaw kan ei sawk sawk a, mut pah chuan ka online zuai a, Senior ka hmangaih che tih message chhiar pah chuan ka khi deuh suk a. Kan dam chuan June thla velah ka rawn chhuak dawn, enge ka lo hawn ang che a rawn ti a, ka hlim ngei mai ka lawm bawk. Ka hmangaih ber leh min hmangaihtu ka hmu thei tawh tur chu nangmah kha min lo hawn dawn nia, eng dang mah ka duh lo tiin ka chhang mai a. A fel reuh lutuk, a duhawm bawk si, kan inhmuh vat ka beisei. Message atanga inbia kan nih thin avang hian sawi tur hi a vang thei riau lehnghal a. June thla kan han chuan kai mek chuan ka pa ngaia kan lunglen pawh kan zia ve viau a, ka nu chuan ka fate hi ka nei chhun te in ni tawh a, pasal nupui fel tak in neih hi ka duh ber, thlan thiam kha a pawimawh tak zet tiin a sawi mial mial a, kan chawi chhung zawng chuan thu tha tam tak min hrilh mawlh mawlh mai. Tunah chuan kan te ber pawh a tlangval ve der tawh. Kan mipa neih chhun a ni bawk a, kan duat ve hle mai. June ni 20 zingah chuan hma taka thoin ka insiam nghal sawk sawk a, ka hlim ngei mai. Ka u chuan min en ho mai a, Ngati ngei va hlim ve tiin min zawt a. Nimahsela kei chuan ka u hmuh sa reng. Ka hlimna chuan ka chhang mai a, zan lamah a awmzia hrilh turin ka chhuahsan ta a. Dawrah ka thlen chuan ka zai rat rat a, ka phone ri chu rang taka la in naupang te a tia ka save chu nui suk a en pah chuan hello tiin ka chhang a. Aizawl kan rawn thleng che e, ka ngai lutuk che senior, ka rawn kal hmasa ber ang a ti a, i ti awm ang lo lutuk. Inah haw hmasa phawt rawh i fel kha tiin a tumna chu kan tihsawn sak a, Awle ka rawn kal vat ang tiin kan inbiakna chu kan duh tawk rih a. Chawhnu dar khat bawr velah chuan dawrah chuan ka vei deuh sek a, ka hmangaih em em rawn pen mek chu ka thinlung chhung ril ber chuan a hre thei. Ka chhuak phei vat a. Midang mitmei ka veng buai hran lo, ka va kuah thlawp a, min lo kuah let ve vat a, ka ngai lutuk che ka ti mawlh mawlh a, ka hlim lutuk chu ka tap ringawt. Tap tawh suh, engtikah mah ka kalsan tawh ngai lovang che, tunah chuan i kiangah ngei ka awm tawh ang, hna ka hmu tawh a a ti a. Kei chuan en hu pah hian, Ui, a ni maw? A van lawmawm. Ka thusawi lai chu rawn pawt chatin, Ka fawp chak tawh lutuk che tih pah chuan min rawn fawp nghal a. Ka chhang let lo thei lo, ka ngai tawh em a ni. Dawrah kan awm dun char char a, kan inthleng min thlah thlap. Naktuk atang hna tan kan tum a, ka rawn kal hman ka ring lo tiin inthiam loh hmel tak hian min melh a. Kei chuan, Aw, a pawi lo. Ka hrethiam ang che tih pah chuan ka fawp zeuh va, a nui suk ringawt a nih kha. Kan chhungte nen kan inhmuhkhawm zan chuan kan hlim ngei mai. Ka best Lalhmingmawi leh Vaneihtluanga best Alex Malsawmkima te nen kan awm ho a, kan titi nasa mai. October ni 20 ah innei turin kan inpuahchah ve mek a, nitin mamawh leiin kan bazar fo thin. October ni 20 zanah khan min hmangaih thu min hrilh a, October ni 20 ah pawh Pathian hmaah leh Kohhran hmaah dan thianghlim ngatin tiam tlate kan ti ve ngei dawn e. Ka hlim tak zet, kei aia naupang ni mah se min hmangaih zia hi nitin ka hre fo thin. Kan inneih ni kan thlen chuan kan hlim ngei mai. Ka chhungte hlim hmel ka hmuh chuan ka tap tawp a, ka pa kha la dam se chuan a hlim dan tur hi ka sawi thiam lo zawk. Ka pa ka ngai che ka ti sap a, ka pasal min hmangaih em em tu darkham chuan ka mu a, ka sawi tawh kha khuanu ruat kan nih ka ring ka tih kha i la hre reng em aw tiin min han zawt a, hre reng e tiin ka chhang a, ka tawng leh hauh hma chuan ka hmangaih che van neih sa min ti a, kei chuan nang ai nasa in ka hmangaih che van neih tluang tiin ka chhang a nih kha. A tawp ta a.